en la chhiar liam mai su ziak tu sang te Ronald kolosa bung ni chang som pathum le som pali tin nang ni in bo chiat na tele in ti sa a ser tan lo na awangin thi in lo ni a nang ma ni nge chu ama nen atinung cheu ani kha kan bo chiat na zong te min ngai dama bat na le kha thu pe ka ziak kan chunga om min do dal thi na chu a thai bo to si a chu nge chu crossa kheng betin alakiang ta a pathian chu aro puin athiang limani engkim chunga ro rel tu le engkim ti thei ani a ama awanga om nung le che chau kan ni atana nunga ama nena in pol za turin min siama ma se sual buma omin athu oi lo na kan luta ama nen thranin kan lo om to thin ani kha ma se pathian chuan min mangai em awang chuan afapa a in remna aron siam le ta zoka a nen cheng ve tur chuan felna le thiang hlim na reng kan nei si lo a dan siam te la chu tu ma zom fam kim rual ani si lo chu tianga fel theina reng nei to lo kan ni lai chuan Krista chu kan felna le thiang hlim na ni turin kan tan aron hlan ta zoka Krista chuan kan sual na chu ama a in belin crossa alo thi pui to a chuti chuan ama rual vekin min kai thole a ama aring apiang ta chu mi fela ruat kan lo ni to kan mi ring sual putak sa chu Krista ruala khen be ni to in ama a chuan sual laka chuak zalen kan ni thole nun trom puina nen a hnena cheng ve thein min siam ta kan ti om mia lo Krista isua na tho rin na mai chu kan thiam chan na alo ni mai hi a hlu in a ro puyani he thu tak thu refia thei tur hian lalpa hnena kan zong i hlanang u cross thu hi kan tan at na ani lova pathian thil ti theina alo ni zok nan Krista thina a kan thina le a tho le na rin na a trom pui tu kan ni lo chuan kan thil ti le riat na mai chuan thiam min chantir don si lo kan lo rin na a chuan a tharau thiang hlim chu keima ania lo chengin chu chatuan nun na min ruai thleng tu tur chu ani si a Krista thu rin na a chuan mangai na in kan lo nung to thin sual kalsana ama minga thil tha ti chuan azui nge boka khovel lama po thekol thei mai zel kan ni chuan athu reviau ma ila rin na a kan omlo ani ang ring tu chuan sual chu athi san to si a thi si lova nung ming put ringot hi a om thei ani kan fel na hian lalpa nen min thlen don lo kan fel na ni tura pathianin afapa min ron pek ring tu chau lo chuan chu wang chuan pathian ma a thiam kan chan na turin Krista isua rin na nen ilo nung to zo kang u ama chuan kan thiang hlim to si a khovel hian hun khir tak atong chomek zel ani hi pathian nena inrema kan om theina afapa isua Krista chau hi kan boi pui ber lo ni ro se thil dang zong hi boral lo tur pakhat ma an om lo kan boi pui ber te hi enge lalpa min hnai tir thei lo thil hi chu tlan san ahun to tak zet ani amai ro chu kan ti apianga pathian aro pui chuan chu alom zong tak ani ang kan chuan ber hi lalpa lo nimol ro se thupuan bung thum chang som pakwa tanga somni pani
ka mangai apiang ka zil havin ka thunun thin chuti chuan thahnem ngai la simro ngai te kong khar bula dingin ka kik hi tu po in ka o hria a kong a hon chuan a hnena kalut anga a hnena zanria ka eyanga ani po in ka hnena a e bokang a hne tu apiang kalal thut pha ka hnena ka thut tirang ke po in ka hne a ka pa hnena alal thut pha a ka thu ang khan tharawin ko han pol ho hnena thu a soi hi beng nei chuan hrero se ati e ti in atia lalpan mal som chawro se